zovideos sanela tangin zabain chibai ule tunchuma chuan kan In A Kawngkhar Mak ti kan ngai thlo do na ni kaming chu Christiania luival kan taki khopui pon dewa hian kan oma e khopui chunga hian kan chungin kapa na thona wangin kan sana kapa hi kar siam chona company a supervisor in oma high school ka suat ranga rei lo te a helai hmuna hian kan san hala vanai thak takin ke chuan helai kanom tulok hian online na kam hal mai boka internet om tona mun khoya changpon kan ha chu ka thok theya khoi hmuna omma ka tan chu na shom san lo achan chu na ber ka tho thei chuan ka lo ka la theya atok view bokani kanu le pa te chuan ka chunga ngil nein an bula om reng chu ram ti ma se ke chuan mani om san vea in kho san ve chu karil ru ran thowa ka pa te chu in lu man tu te lo kala ke chuan athena zar ka tum pui ve thina anni pon lom thiam the le a kanin lu hi ram ngoi na hol chuak veka kanin malama chuan main road va po tu kongil mar hazet mai hi a phei par mai boka kanin hi a moin anuam tok le a om na mun lai hi khopui pon anga lang po ni ma sila a fian tel dan anuam tok le a cha khai lo handap mai na turin khopui chung la thavak bok si lawa kapa hi miril rutlong tak mai ania a hlo atanga in leina kan tu nga vela chuan in lei tur zonga rei fe zon ko nu chuan kan chene in bok hian alunga len ta ber aniang kan le felta a hein kan le na chan ni oma ka hriat ve dan po heta hian kum thum le chan ve ngot mai boina le har sanam ho lovin kan lo cheng le der to mai ani ka bar te voice om ni pakna lo thlen chuan kanu le pa te chuan ka be se lo takin thil thade u te min presena ka van lim ngai em ma se chung nu re lo te a chuan ka pa chu Florida lama a construction na wangin kan pe mangai le tatlat mai ka pa chuan kanin chu atira chuan shala kan chunga Florida lama pe maril ruka ma se aril ru thak tu ta kai chu Florida lama pe velova in lo ngak turin minti ta zoka ka hria tira chuan ke ma chawa hanom chu ka zam ruang rang pio mai ma se ka pa min tiang chuan in lo ngak tur chuan karil ru ka siam phela ka pa chuan re lo te a Central Florida lama kan chung ko in tur chu le fele tamai boka ti chuan ke ma om ka hrelo thu ka pa te he na ka hril nu chuan anni po chuan ka pa hanam tur bok ne re lo te a min pem santa ani chung te le nu le pa te ne na lo chen ho sep to na mani chawa hanam kar kar chu engma zong tak chuan ko har thak le a kan tuk verte pon lama hlave te wa thingrong tum ding sung mai te chu in chung tang chuan ka thlina sa thei le a ma seng mai ro mu ka ni ngai chung lo chung thing te chu zana hian thlina chem zong hian an ri ham mai zela kanin chung takero aron va phak lo deuh na chungin thlina chan pe hi chuan ngai to zui chi mol le a kanu le pa te ne na kan chen ho lai ka chuan heng thil ti vel hi ka lo ngai to ngai mi rawa thamung tak khan ka lom thin ka lo ni a ma se min han kalbo san ta ka chuan ka thamona te chu an pem pui ta nge are te uduk hin ka hria etiang ta ka ko har tur hi anin som ha ka chuan nok thailok ni ila ke po an jinga khan ka tel ve nge yang ka chung ten min pem sana tangin kuma ve le don der ta ka na ber chu pharmacy sa tech supporting ka oma clients ten an thil du sang me la min ron thon chu ta chung clients te request chu amalte te alu chana until duang chanchin kim changa an hena lo forward sak zel ani bera chung mail ka don te chu zanlama chuan ka sang thina chutiang chu ka na tho dan chu ni bera zankhat chu chutiang chuan na ka thok bol pora ka computer a chuan clients te request sana chu ka type mol mola
kapielo ka sana kan pi chu ka hriat lo karin jing dar thum lo rang to mai computer mai engin ka mit achun thial ur mai ta chu noi nok nok pa in kan ham bai pa ya darkar chan betel chu kamut mai in kan ha chu la thole karil ru ka ma se chu mi ma chu aneng matal ling ti har na chu in karil ru ta a kanin hi in sakdan tlanglon satlia sak ani ve maya living room le chauka in sia ale lama chuan bedroom pani le bathroom pakhat oma heng room te inkar a hian room kalpona kong hallway boka hallway to patang hian in chunglam room pan chona oma in chunglam room a chuan kanu le pa te ne na kan chen holai ka chuan kamu thina ma se hetia kai ma chawa ka chen ta ka china hi chuan in hnuailam bedroom pakhat chok chu re nan ka mang ta jok ani kan ha thona room ka bedroom atang chuan kain chui chuak nok noka chaukalama chuan ka pheya dal thalang no lian khatlatin tui ka thlia voini ngot chu kan in pop popa ka kamte ka chhuar rok fel nu chuan ka room lama bok chuan ka phele ta chauka atanga ka chuak che chuan mak tak main kan hallway room luna konga chuan kawngkhar tharin hong ani danga ka hmu ngai reng lo chu ka hmu ta tlat mai kading choya movie pakhat ke na alien doctor kawngkharuk in honga lut po ta dai anzon puan hmu chu thei tak reng lo te kha ka re chuak zoka chu ka thil hmu mak ti tak chuan ka ding renga eng tia han ti tur nge po chu ka re thiam lova he na hian kumli le chan be lai ka lo cheng to ma se ka hmala ma chuan kawngkhar pathum chau om thin sia bedroom kawngkhar pani le bathroom kawngkhar pakhat chau ba kom ngai si lo ma se tuna kawngkhar pali om tlat bok si police lam ka call mai don em diang ma se call tai la nge ka soyang hello karuma kawngkhar pathum om thina tuna pali lo oma man mo takin local ru police tan ya sa hle jok mai the ni living room chhuata chung ka dinga maktak main ka hlau wange ka chauwa ka ke te chuwa soi de lak lak boka ka tuina te khan thil tik lawalo om ani mai angem mong changa thoka lak nu chuan ka hmalama chuan khur dar dar chung chuan ka pen phei ta ka thlok chuan engam hlek lo thlang thela ka in ring ran tur chuan min shin mol pol boka ale lam zong chuan chu ka thil ton thar mak tak mai chu fin fia ka duin ka chak ruang rang biao loi boka chu kawngkhar mak tak mai ka ngai tu kolvel chung chu darkar tlukse tare yani mai hian ka hrirum ruma bedroom lam kawngkhar kan ena angai te in lom si kanin sakdan kalphung de chu kan chut ko leng yala ma se he kawngkhar ka hmu ai lo in hong om thena dan hi ka ngai tu chuak jaw mo lo ka hriat thiam dan ber chu he kawngkhar hnung lam hi chu pon an nga lang kan hato chung khan he room kawngkhar thar hi toy mai na lo siam man em ni tang le kawngkhar nai lam chuan ka phei zela a chung lo ba chuan engam thom om takin ti in kan ngai thadek deka ma se mak tak main ran nung te takte te thlok thom bak eng thom bak a hretlat lo kamar phut chuan rang sot hin ka hria ka thlan la tlatana kawngkhar po hon mum ka huma kan her chuan mak tak main alo in kal lova mong changin kawngkhar chu ka hong dek deka a chung lam chu kan bia ma se ka hmu be se lo de mai thil ka hmuta zau so ka kawngkhar chu hongin ka lu kan ro lu ta mak tak main room kalpona hallway lom phezur maya chu hallway hriat ngai lo chu fitsom hi vela thui hian ya chu hallway topa chuan kan room kawngkharang che lom boka diktak chuan chu kawngkhar hriat ngai lo chu arang taka khara kalsan dei tur kani line ma se ka thil hriat ngai lo hriat duna chuan min nor tlut tluta room chunga luwa enge thilom fin vek tur chuan karil ru ka siam fel tange nge a
hallway a chuan thom dim takin ka phei sela atopa kawngkhar bul chu ka thleng le ta kawngkhar thinga chuan a sunglama thomom hriat tumran chuan ka beng kan to le a room sunglama chuan borok sevel thom thina vak lawa tle thom ni om tak hi ka hre theya dimten kawngkhar po hana mum chu kan hum le a her hon ka tum chi chu kawngkhar le lama chuan engemaw hi aron lichara nunglama chuan ka petek thlok dora sutia makti le ham hai taka kom lai chuan kawngkhar chu sunglama tangbok chuan aron rile da thoi mai engthil nge niang tia ka ngai tu lai chuan nunglama chuan pen ni bel zet tur hi kalo tol thale reng man to a room le lama chu thilenga ma chak tak a thom chu dana chuan ani mel phot mai mishing nge ani ang ramsa mu pot lo chuan nge ani a hriat thei der bok si lo a thil ton mak tak mai chu ka thau tran ta tlat maya ka ke te chu a sai hlok hloka ka dingil hlei thei der to lawa a voi le khata kawngkhar chu ring tak mai hian ri thuaya a ke tuara ke pot chu eng tiklai nge ka chet man hallway chan be thleng zet chu kalong hnung tol dor mai chu kawngkhar ron ke lama chuan ramsa emo chakle lian tak lo chuak mu ka be sei te reng nen engma ka mu tami lo chu mak takani ka thilwa mu chu room chung thim em chau chu ania rang taka chu room chu chuasan ba thain ka hre thuta kain her thuta kawngkhar po hanalama chuan ka tlan phei chiam maya kawngkhar her hon tuma a kawngkhar honna kan dom chi chu kan hunga chuan tuemo hi aron ding ti khreta kawngkhar honna chu herluin tlan chho tu mai la min man man don siang lu tlat ngam lo chuan mong chai kain hera kan hung lampang kalen chu ka varap kher em mishing ang taksi sang zet mai dum zul mai chu ka ban phak lo ka chuan a lo ding reng maya ama chu ban sei tak le ke sei tak nei ania aria thau hian a langa a melom dan chuwa thima wang chuan ka duangin ka chiang thei lova ka hriat dan ber chuan a mitmeng chu mai al rong ang hian a debial kul maya chu thilina minran man ma chuan ka tlan chu watangai ni ti chu ka thlok chuan min hrin mol mola ka thina pudup dup mai boka voi le khata kawngkhar her honna chu ka her hroka tlan chu pain kawngkhar chu ka khar thuaya room lu don banga kar sa bi ga da chu pot thain arang lu tukin in lu na kawngkhar pui chu ka honga ka kar omna lam chu panin ka tlan chuk ta ka kar chunga chuan ka lu ta rang takin kar chu tinungin ka tlan chuk ta ngala ni lo chu afel ma lo chu kar chuan ko chunga chuan ka tlang kol tok mai ani ni lo chuak fela atlang sang de ta mo ti a chuan kain lama chuan kain khal hole ta in chung lama chuan ka thil mu khan khoya emo milo chang ruang ti ring tak chuan ka fim phur hle a living room kil tin da chungun takin kan ena ma seng ma ka hlo tin living room ma ka kawngkhar mu kha kan zung wala ka muder silo ma se ma lok dar kar vel kalta a ka thil ton kha siong tu na mai em ni tang le ani thailo kawngkhar po ka po thonga a chunga khan kalut ngei khani boxia apamak mai em garil ru te hi ka lavin ka ngai tu na te hi a boy so time ni ka kawngkhar mu berla kha khoi angiom tak musui tu reng om der boxilo thil mak tak ani nge ka zo to zo ma se ka pa ngai vek boxia engpo ni se re lo te tal chu therapy check up ka ti angai ni ato bera ka thil cha du che chu hetiang kawngkhar mak tak hi inai lo hmuni pon hong ve mi asu a chunga idu zong om lo ta pang ti hi ani